Ole kan lo le ta a kan video te min lo clear saka min lo like saka min lo share saka ramzel turin le a view tu te poina view liam mai lova min lo subscribe saka ram turin kan in ngen tak meu ni se tuna chuan kan phan thula ma kan kal le tonga mi pasal zuna chapter 7 ziak 2 mp mar Chiar tu zar zawa engthil po ti ila karil ruwa mai chau lo chu om lo aleng lo kholai chei moi tak tak te mi pui ji hut put te po chuan karil ru an la peng lo du thu samin hlim fam kim lo mai la ti ngeina dang om chuang lawa chu tiang chuan Christmas le kum thar board chu kamang ral ve mai boka mi hring kan dam that chuan hun le ni te po alo liam ve mai thin mai ka po an hangai zom turin aron chuk le trep to ang thinrim in rik thlang na tur ka van nga don tak em Christmas le kum thar bor vela voi tum chi amin ram khol te chuta po du thu sama in piak thei ni si lo chu pangchang takin ka soi le ngei don ani January ni nga ani a voi ni mai an aron chuk tur thu min hril ni ani ma se midang ron chuk tel ve no mawangin anina kalkha arem lo tur thu min hrila thu oi taka man huna pon lama in hu kha ka ti tur chu ani mai atel lo chuan hun le ni arei ve avarei te lul em alo ho atanga ni thumral huwa kanin mu thei rama kalau mak rana lo tak le hu phur tak chungin adan mai te bokin chelo le pekle ka ngai luat wang em ni dang zonga ya chelo taka hiat ngai em in kalau ko vata ani poin min chang le thoya mai voi chu le ni bulom kadu ti in kalungoi lo na te ka thlen siama enga moni tak mol tu ang mai hena me la lim lo tinge ilo ho nuwa po ka biak thei mi lo cha boi ka phone chalat mai changin na ron tha ka ron biak lo che poi ni lo hriala tungkan hi khathi ka boi don boka training nep nen ka be thei lo mai thei che ania ti phei chuan ka thin hi arim lur mai lo tam tak inaya phone te chu athari lei the reng alom tin ka chang bata in belawa om a hre om em ani nia ka cha me galom ka ni vel nuwa ron thleng don chaw ati wangin lung oi takin ko om le mai da ka ni zen zon kanom du na kanin then rang le ta a keipo in hral tak le in hral har tak le sumleng vel thlem tak kara ni tin ka dora chon ka kal le tau a mai ka re vung mai sia a khor thlakin a hreom ma se engkim la fel le tura ngain rinong takin kalo ma mai angai ni hun le ni te aliam ve zela January ni som panga zana ni kein bol zau pat room atanga ka room ka lut chi chu ka phone lo ri ral la kanui ver mai kani to nge yang phone cha po lo thing to ni don hi ti in pur em in ka call don chu kan ena ka down back mai ni lawin maru ta zo ka lo ni 100 check em chu ti kin ka si lo pur lo sen ka pick up ta a any ina yo mem o me engen ta taxi stand waiting seta ko ma lo chu lok te engen ita local maila ka ti po chuan adu lo thlat rei lo te chaw ni don lo chuk lok mai ro ati thlat awang chuan mak ti ang rek takin ka in thlak sok soka kan kom thlang mai ani boka ka chuk hala ala lo boka ka thleng thlathuaya waiting seta chuan alo thu wanga boro ka vot em le ngal abula ka thu ve hala athil soi tu te chu ka he chak et amak bok ani zandanga min ko chuak ngai hle lo kanor chenga ha dam phot ro tin man mo lem lo khop mai ao an thian te a ani ibial pa hi mangai viau em ti min an zot ma sa te a makkatiriau a che tan chu mangai e tinge te dei chuan tin ka zot wata mi pa ani ti hria em kanui azathut kanui vak vaka nang hi engemo rui inei ani lo mo tin an hnunga chuan ka beng kora ko oi lo lutuk chu kanui azahial zok ani ka fiam thu ni la zan khofot tak ngoya hian ka ko chok au lawang che
he tu dikhi refat la ka du wang ani amela chuan ti tak na ka hmu a kai po chu ka serious ve tana tak tak mi maruat do ti soilo tak tak mo ti in ka zota thu dik tak ani eni chu thu a soilai chuan ka nging loi mai ko om chu aron tot ema anangut ngut bok ka lu te hai zo soi tu rawang du khop mai maruat engtin nge hriat ti in ka zota pamuanan mic nen kan in kop thu chu tlang ti a alo reve ta a tlang ti a alo reve ta in lo te mula pomlai nei ani ti hriat awang in katan a thalo ti hria in marota dam doi le chu engkim alo hril vek hi alo nia hanrin hlel rual ani lo kabianga mi tui lo luanga lung chewan ka in ka tapta marota min lo ko wata o ma chuan be in ka lunga chekher mai min ne mol boka kalung se zual puite are ngu chuan ngoi rengin ka thua mai ka number a chuan call tu min ka meta a pick up lawang an nu te an lo chu alo ma lo ti fata ka thohal a ka ring ngam silo ka ring lo ngam silo ana tak zetani eni engkim I reto a iriru siam fel fatang che poi soilo na pang farha siam thei tu ini a mi nu ba in ka ti che thei in thena thlen thei tu ini ti rengla ril rufim tak pung che o pathian in itan I kopui tur thatak ala pe ang che ti in min te min fui renga maru ta soi hi adik chi ani ma se chu tiang ngai to turin ril rufim kala pulo kamit nge ya ka hua ka beng nge ya ka hriat ma chuan heng thu hi ka pom ngot don lo re do tani ti in ka thin lung chuan min hril reng bok ma ni chawa om ka du kamudu ti in ka tho hluaya kan thlang che tia ma se ka du lo eni imu thei lo emo harsan na ina yani chuan ko om reng ani o ti in min thla ka lo thlir liamang che ati awang chuan mu le malpo nei to lowin kan in lam chu ka panta a mi pa ani ti hria thudik ani ti chu ka benga arinon thluka avan mak in avan rangte thut ka khuma ka thungoi renga kariru amanga January thla ko ho vintu lai chuan ke chu thanin min buala ka sapu pup mai khol tu min ka try le a atlang chung lo engkim hi ka fi turani ka fi ngei pokang min bu mani ngat chuan nun nuwa min om don big lo ti in kariru ka siam sau bokani chin khat ma ka ching lo kaleta til tam tak ka ngai tu a kan nun hluite ka mangai awanga ka thiang lim na ka hlan tak te thin rim na le huat na chuan ka so bul mai mangai ni hi huat na a chan chuan huat na a chan chuan atur ana khopang le ole chapter 7 chu kan lo chiar zo le tareng maya kan soi to ang khan abung hi toy ang reng thina viewers ten amin lo hriat thiam ka ngai tak mewani ti kha me lo hriat sak le ula tin ka recorder hi chian lo le recorder a that le tuk wange that lo wak po ka he thiam chong lawa ko hi chang hianin ka thori te hi lo na le deu thina khanga te po min lo hriat thiam ka ngaya ke siam ram ve ze langa tin nakin le ze la po ai aya ngai thak nom tur zelin naron da zel tur ngai la channel te min lo subscribe saka min lo like saka min lo view saka min lo share sak se turin kanin ngen non le on ni ro se